Kan channel clear tu zong te in lodam chaem voin hian kan malu ka Valentine's Day lom tur polin indu tak te in pek tur rose moi tak hau tak sila wasiam dan kan zir hau do ani tukin chu kan va thau nuam lo nu fai kan pa la office kal hun teu to sia rong la kan la bol thei si lo engtim nge ka ti ta kang etakin kan pa du em nana speaker kha kan le nei cheu take nana speaker hin lo me sha to nana speaker a hian heng beef pickle dry chili prawn chili sesame te hi oma atuin pek khadlik po hi chung ko ta na me tham takania atuina le man tlom zia ngai to chuan man hla takani no pang school kal ma ngai nei ni phei chuan jing rong bol boy lutuk ngai lawa dale mo bong nu te chomin beef pickle nen por takini fa te khan chon ei to mai don ani an pickle hi thiang limina shisela bongsa hian frozen manglawin kol bongsa kheran mangthin boka tela po hian tel tha mangin preservative engman manglawani ana pickle hi lomala du tan wholesale redalak thereng ania kaushan shang thalai le wai me ang chi te ta na man payment kher ngai loinen pe theya mimal rinom tur tho tur shemai si lo a capital tur nei lo te tan thlakha chungin mi pahni zelan pe thei boke phone number ka tarlana hian in lo bechiang donia ole masaber tan chuan ribbon hi kan mamoa a color hi chuma ni duang kha thlan thei maya heti rol hian ke ma bi ki chuan a sen dukte a var le rong no lam hi anal du big riawan ka sha ti chuan tuna ka ribbon man tur hi ka man ngal du wang hian dorami kaleya online cha hi lok jok fe do ni hemi rol hi cheng zani somnga in kaleya amazon lama hian atlo mangreng thin viawa sumdon na na mang du emo man mo tak a mangal rum du te ni lem lo chuan online cha hi lok jok fe do ani ti chuan kan ribbon man tur sai si thlan ulu ka ngai ve hle a hei kan ribbon man te hi te lutuk ang te kan le ni chuan rose siam tur hi a buk mo in a part te hi sin ve zel dona chuwang chuan a sai si thlan ulu ka ngai ve hle a tuna ka man tur hi in chi khat le chan ve hlai ni a keima bik chuan hemi sai si man nuam ka ti bera chuan a chuak moi du hi ka ti ber boka chuwang chuan in chi khat le chan ve hlai hi ka mang do ani ole tuna chuan kan ribbon man tur hi kan kat tonga hei akat dan hi ol sam ma ti han ATM card hi ka mang dona a chan chu a seizong hi ka duang che che ni wang hianin ti han ol sam takain lo shat ve theya in lo man ve ngal theinan khan ATM card hi kan mang deu khera ti hian ATM card a hian kan roll chara a hlomin ti han kan kat thla teu don ni tiang vel cha hi ti phot maila ti hian kan che bung don ne ka bak che hi chelut tu ka mo kan bak che chaber hi ka mu zo tlat lo me van doi thlat tak mai na te khani ta a chuan helam ni kan chep liang ka tiang hi kan sai khol teu don ne ole tuna chuan ribbon ni hei kan chep zo ta a kan plate a hian kan da khoma chuan hemi hi ti hian kan ti don ani asir hi ti hian asan lo nan hian ti hian kan hliawang lighter hian mo ti hian kan hliawa hei asir ve hi ka hliaw ani ti chuan ti hian ka thlepanga hei ti hian ka thlep phei mo chuan a mor hi ti hian kan hliaw lia hemi hi ka ti lenga ti khan ti hian ka ti ni chuan khatiang che khan le lam hi kan ti le don ani thian mo chuan khatiang che sir kan tiang che khan hela hi kan ti leng ti hian om ta ni chuan vai khat kan ti lenga a chan jok nan ti hian a sir hi kan hliawanga lighter hian sir ve kan hliawang chuan hei ta hian kan thlepang hnai dewa milo ti sak le thiam heti hian akila hian ti hian kan zut thlepang mo chuan kan thlena hian ti hian kan zut charanga
chuan helai hi kan ti zoom anga hei ti hian helai kan char bet liang khatiang chia khan helam hi kan thlep le don ani ti hian mo ti hian kan ti le ta kan hliau le ta chuan heta hian kan thlep bet le don ani ti khan ti hian a chuak ta ni mo hei hi hmalam lan dan ania hei hi hmalam lan dan ania chuan helam hi hnung lam lan dan in thung ani ana siam dan ni ol sam khop mai ka sei don khanin hetiang li hian ka siam char phot don ani mo chuan a sir hi liao kher po hi ngai shen lo lai tar mang hian amai ro chu hei kut nu ro ka fa noi beng cheng lu to no te lom lom ro wa ro pa sir hi hetia liao kher po hi ngai shen lo wa amai ro chu kan liao deu na chan hi chu kut nu te hi lang moi ve se ke do chuwang chuan kan ti ve deu kher khara hunin nei vak lo te ni chuan ka tia ti kher kha ngai shen lo mo chuan hetlai hi ein phel du em a chuwang chuan du thu chama chuan uluk deu takhian han met deu to kilamo han liao uluk deuila ol sami me ma hei thiam lo tur kha om lem lo ni mo chuan thil han le cheu nga hi ni shen lo boka hei wang hian tu tan pol same me ma in ti ve du ni chuan in thiam ve ngai po karing ani ti hian ka ti char do ani Olin mong hian kan ribon ka thau po kha ka duang takin ka thlep zo ta hei a thanem tham ve em a hei wang hian thle zo zung hi har via hun hi ka mang ve nuala a thle nan hian ti chuan ro street thanem ve tak siam ka tum wangin tia siam khol cheu hi ka ni a pahnih khat lek siam tur tan kha chuanin siam cheu hi ngai lem lawa ol sam dona chuan a har salai ber hi kan zo to boka a phurom chho tan hle ni ti chuan glue gun hi kan bungraw man tur tangkai takani chaudona glue gun nei lo tan chuan glue stick top po kha man thei thawa mase agan te lo hi chuan tlemina hau tak ve deuh hlek don ani ti kha shetai la thawme ti chuan kan ribon thle sa hila in glue hian a sir zai zai a kan char khom don ani pariat vel hi ka ti phei don ani chuan ti hian ka char zo ta ni kuanga hian ruate an sui china ruwa he ta te tiang ti hian an sui china amai ro chu hei hun ka nei lo lut tu ka wang hian ol sam theyang ber hian ti hian ka tia hei hi mun phia kuang ania mo mun phia kuang hi ti hian ka thlia ka chuan ti hian ka duang za tur ka la heta hian in ka siam do ni hei hi kan rose kuang turan kha ni chumo mun phia kuang po hi chalu tu ka amai ro chu duai na size te hi a then chu te a then na lian mo ti khan che shang ani wang hian duang in na size si nang thap theilawa chuan ti hian a ledling zong ti hian kan ledling ang chuan ti hian kan ti phei zaranga ti hian kan ti phei anga chuan kan mun phia kuang man tura khan ti hian seilu tuklo hian kan tiang amo ti hian kan roll don ani hei me phui ve hi ngai lu tuka chan chu a hnuwa ko thi na mo moi lo du lu tuka chuan me kum ve de wangai ne kan roll phei zar don ani heti hi ni ta phot ani chuan adang ho hi khatiang cha khan kan ti phei le don ani moi ti zong ani am na fu ber ani ka na khop me he
kan siam char charanga hetiang zong zong hi siam tur lo ma hei ka ribbon nei zong zong roll khat top kha ka manga mo chuan roll khat kha ka sei to ang khan cheng za hi som nga in kaleya ate chi yang deuh ho 1 inch ang ho kha cheng za som sari ver ani ve thunga amai ro chu ka man mo to bang hian dor mi ka lei topa man ni phei chuan amazon a khan leu la sum dong tur mo man mo vak lo tan mo dong deuh ka ring ani ole kan siam char charang o azo huna nakina ka siam zo huna kan thilang le donya ole kan siam vul chhota zela hun ol nei hi chuan hetia thil han siam vel te hi anwam ka ti thin hle a comment lama te hianin thil siam thiam ti vel engeng mo hianin miron fak ve thina alomom viau rol hianin ka thil siam tam tak hi keima i rom chhuwa ka thiam ne lawin YouTube pachang le mi te min zir tir chhona tang te thiam ve mai kania tuna kan ro siam la yang te po hi ke ai thiam tak tak moi tak tak a siam tam tak mu tur anoma heti la hian video danga kalo soi pho to ang khan mizo te hi kan lein dai zai lu tu kalo te po nyanga a internet lama hian mizo ngei nan thil siam na thil neu neu haute te ang te hi mo en tur hi la tam lo em ema he wang hian namdang tam takin thiam tak takin lo siam thin to ma se ti hian ka channel lama current tilang ve shim shima in lo hlok pui a ve po ha ka be se lo hlok pui te inom ve nge po ka be se ya ti chuan hei Valentine's Day te a hnai le ta hle a heng huna hian a bikin nula le tlangwal ko pui nei lo thil pek don tur nei lo te tan hoi hin li all thin hle a ke po ka lo hoi hil ve zan to thina chowang chuan in ko pui te tan mai ba ka khan in chian thatak tak te tan khan lo siam ve nge nge ula an lom don lutuka an status lama te khanin an xtl nan te po khan lo mang ve du mai theya chowang chuan in bial pa bial nu te tan kher siam lo khan in chan te tan po khanin lo siam ve nge nge do ne o enta ula hei in size deuh thuak ta tlemin hemi chin zo khi alian ta ni mo chowang chuan hei a thatok don chia khop maya an pahian ka mang ve ve don ani hemi size ka mang ve ve don ni hei tlemin a te deuh shet ani chu mo ole ti hian chart paper hi hei pahnih ve ve hianin ka chep thlan mo chu heta hian ka bel ve ve do ni mong lam le chung lama hian mo hetia tur hian kan bel bet ve ve do ni helam po hi hetian se hianin ti hian kan ti bet ke leang ti hian mo glue hian kan char le do ni ole ti hian kan roll phei do ani kan roll zoi do ani kan roll zoi ta a chuan sir hand kan va do ni mo ole ti hian chart paper kha kakat leta he ka chart paper hian dai do lo wangin han le mai la tu hiom tori si lo wazan thil te ni to sia chu wang chuan ti hian dai chen hi ka mang mai do na a dai ba khi chu nang ma ni po khanin mandan tur khain lo she to mai do nya o ne khai he man ro hi ka nei chaw raw lu to ka chu wang chuan
boy tha khop mai zanin chu ti zo man ka du bok sia nak tu ka boy to don bok sia mo chu wang chuan ti hian I adai ang hian karon ti nok nuk mai don ni glue te po hei ka nei thora tol to ka ti hian kan ti vel nok nok ani the kan ti nok nuk mai nga he nget thei to ra ngai mai lo mo a nge lo tak pon a zir na ngor ngor kha ni mai a so wang chuan ngai lo she thia mai don ya o ole hei ti hian a chung lam te po hi ti theile chu chadon lu to ka ma se a dai to ngang box lo ti hian ka ti top mai don mo ai lo she thia mai don ya o hei kan zai thak pahnih kha ni ta hei he te zo kan ya a te zo kan mang ma cha don ni
ka she thiam lo te kanom ta kin kan sei ve de shim shim manga a chin chu hei ribbon hi chi shang shang a size a han chi shang shang hi om ve ta tu na kan ribbon mu me ke 1 inch ni ta hei dia a hlai zong he tam zong a hlai zong hi mo tu na rose ka siam zo chi ai khan na te zo kan ni mo rose siam na ka man ai khan te zo ta ni chuanin mi hi ka man chuan he ribbon 1 inch ka man chuan ya par hi tle min te de ulik don ti kha she thiam tai la chuan ama ka size man ATM card kha ka man le chuan adik thei to don dawa chuwang chuan kan sha thiam thei dan tura chuan heti han han thlep chin tai la tian kan thlep chin ta a de lam hi thlep le tai la hei tianga in card that zong vel hi tok ta ni mo he tiang vel hi ala de wang tiang vel hi tok ta a he in hlat zong queen mu thiam em khu atok vel ta a chuwang chuan helai vela han kat kha ku don ti na ni ta ni mo helai vel bora hian kan kat chinanga pakhata pu kha chuanin aba kha chu te chwa thei to thaw mo kha chu har se mem chalo mani rem shat na kha mani rem shat na kha man ve je the ni he ti han tok ta cha ni mo kha tyang zel khanin kan ribbon man size zer khan kan te chuak zel mai don ya o kha chu har se te cham lawa la she thiam lo ngoi ma thil man har deuh tan ron sei ve shim shim ani chai sang hi la kan kat to do na wang khan hemi card he card khong ve deuh le ki ka manga ti han ka chin cha chuan ti han hemi card hi ka du sai san ka kat le ta ni ka siam ta ni chuan ti han ATM card a mau kan manang che che khan hemi mang hian tam deuh ka kat chwa le chok do ni mo thil har sa am lawa all some kop maya mer chu thil man lo zwal nge thil man har deuh te hi kanom ve thina khatyang tan khan karon soi ve shim shim ani chu chuan ka sei tong khan tuna ka ribbon man hi chu hlai lawa hei wang hian rose kan rose siam tur po hi apar hi abuk thei don lawa hei asim don ni chu mo par hi chuwang chuan siam te po hi abuk mowa a hau ta le ma lai thalian hlai lian thade ho hi siam te po so dewa ase ate po hi a fu ve thaw mo chave thawa ka chu mani do dana zer khan ni to ma ya ka bak che cha hi ka mu chuak le thaw ma lam kop me yan kan chep khol le char charanga he ribbon te hi ka le swala chuwang chuan he ribbon hi da top aya kan siam ve le shim shim don ni